Tun tumah hian Lunglei khaw dung zet zet hi kan tlan dawn a, Lunglei khaw area Lunglei khawa chin chu a ni kher lo mai thei a, amaherawhchu chu in intanna ti mai teh ang helai aw helai hmun atang hian helai Zotlang luh tanna a ni a, sawi tawng khan hetah Pukpui tih te Zobawk tih te chu kan va tlan dawn lo va, in inzawm mar phei in auh phak lek lek a awm chin a kha khami kha a luh hei hi Aizawl atanga luh a ni ta Aizawl atanga luh atanga saw lampang in inzawm phei tawp thleng kha kan va kal dawn a amaherawhchu in inzawm phei tlem a inkhat deuh chin ah kha chu kan tlan dawn tawh lo va kan tlan chin ah hi lunglei khaw area chhung tihna a ni chuang lo tihna a nih chu amaherawhchu in inzawm mawi phei tawk vel ang kha kan tlan dawn a ni tunah hian dar sarih leh mil 14 vel a ni a zing kar ka tihna chhan chu motor a tlem a mahni deuh khanin chhunah kan va tlan a motor a tam ang reng a tlan chhung a rei lutuk a a ninawm hman a chuvang chuanin zing karah kan tlan tha leh a kawng hi khawlh hei duh tan tih chiah chuan a thang reng khawp mai a chulai saw B S F vei lampang chho hi B S F ho awmna a ni chho zel a helai peng chho te hi B S F camp a ni chho a saw lai deuhah chuanin kan hmu thei bawk ang a luh tan tirh hi chuan kawng hi chu a tha ve viau tunah hian sawi tawngin zing dar sarih leh minute 15 14 15 vel a ni a tichuanin lunglei khua hi kal lo tam tak pawh kan awm mai thei a kal lo tan pawh tia khaw dung zai zai a han tlan a lan dan kha hei B S F ho motor pawh a la awm teuh mai kha kha a lan danah kha kan hawi thei dawn a ni. Lunglei khua hi Mizoram chhim lam Laihawl vel a awm a ni a, India ram hmarchhak a awm a ni. Lunglei khaw bul lawk Ngasih lui hnar lamah hianin lunga lei indawh a awm a, chumi behchhan chuan Lunglei tih a lo ni ta. Chumi pawh te pawh chu ramchangah kan zu kal ang a, tunlai hian khua hi an awm loh vang hian zu kal hi an ti lutuk lo va, tin tunlai boruak avangin chhuah te harsa hei zawh tlang khilaiah hian Zedas filling station an ti a. Keini chuan Zotlang petrol pump te kan ti mai zel a awlsam zawng hian Zedas a awm a a luh chiah hianin petrol pump pakhat na hnung leh petrol pump pahnih chauh a awm a A O C leh Zedas hi helai chu lo min duai mai e an lai zawk a ni an min pawh a ni lo min pawh a ni lo helai vei lampang hi hmuh ang hei hi petrol pump a ni luh chiah hian petrol nei lo chuan a thawn thei a nih chu chuan kawng hi a ngil phei ve ang reng a hman hman deuh khanin. Lai kawng ngil phei deuhah hian accident te an awm a fimkhur a ngai khawp mai. Nang pawh ni se kawng hi a ngil phei ve deuh a kawng te tha a hma chu kawng hi tha rei dawn lo nia lunglei khaw chhung tak tunah hianin serkawn tikhan serkawn kan lut phei a serkawn hospital te hi a lar a chanchin te hi a nei ve nual a. Hriat theih chinah chuan kan sawi theih mai ah chuan kum sang zakua pathum khan sap upa leh pu buanga kan tih mai te khan serkawnah hian awm hmun an rawn khuar a, an awmna in peng kha mi pindan pakhat a damdawi semna atan an hmang a an tih chu chu sap upa khan a enkawl ta a, thingtlang khua atangin damdawi la turin mi tam tak khan lo kal thin a, tin damdawi kengin thingtlang khua te an fang thin a, a mamawh te hnenah te damdawi te an pe thin a nih chu tawngtaina nen te an rawn bawl a, he rawngbawlna hian mite thinlung a hneihin Lalisua chanchin an sawi nghal a an ti a, chuan mi tam tak Krista hnenah huaina an hman phah a ni an ti a ni. Chu chu a hospital takah chu tunah hian kan la thleng lo deuh a khilai deuh hlekah hian a rawn awm dawn a a lang thei nge maw March ni 14 1921 ah khan damdawiin an sa tan a kum 1923 ah an zo a chuanin February ni 10 1923 khan Mizoram Bawrhsap W L Scott-a khan a nupui khan a hawng a ni ti a ni khi vei lampang a lang khi eng deuh a khi hei hi a ni ta a ni. Chuan Sialkawn atangin kan tlan thlang a, kawng hi chhuk deuh char char a, Lunglei hi ah Mizoram ah chuanin khaw lian ber pahnih na a ni, pakhatna chu Aizawl a ni tih kan hria, Aizawl nena han khai khin a rualah chuan a la inlen hleih deuh hlek a, mahse chu tih lovah chuanin khaw dang district dang nena khai khin chuan Lunglei hi a pui an ti viau zel, a pui a ni ang, ka sawi awmzia chu hmun dang atang lo kal hianin e rin aiin Lunglei chu. A pui ve phian a an ti thin. A keimahni chu kan awm deuh chawt avang hian chuti vakin kan hre lem lova. Tin, tun hnai deuh hianin tun kum sawm kal ta vel hian hma hi sawn ve a, in leh lovah hian ah in leh lo a din that hi chuanin khua hi lang pui ni mai a. Aizawl atang hianin kem za sawmkawp pakua vel a hla a ni a, hetah hna thil rawt ni lovin tuna kawng kan hman lai mek atanga kal hian district lian ber. a ni nghe nghe a ni. Mizoram district ah chuan square kilometer sangli zanga 38 vel a ni a, kan hisap thiam emaw. Tianin Serkawn atangin kawng hi chhuk deuh chawk chawk a, kikawn kan zu kikawn an tih a chu chu kan zu thleng thla dawn a. Lungleiah hianin 2005 khan lehkha zuin ka ka awm ve tan ta a, 25 ka awm tan a, hostel ah te kan awm nuah nuah a, chuan 2010 ah Aizawl ah lehkha zir thovin kan awm phei leh a. 2015, 2016 emawni kha aw Lungleiah kan let leh a, chuvang chuanin leng chhuak ngai lo chi ka nih avang hian a veng hming leh tih vel pawh hi ka hre bel lo khawp mai a, chuvang chuan a veng ang chhap chhap chuan ka sawi thei lo ang a, hei kikawn i lo thleng ta tih a ni ka hre kha lai kha, kikawn veng ti hianin kawng a chhuk deuh chawk chawk a, kawng zawl kan zu thleng leng a tichuanin a zawl phei leh deuh chawk chawk dawn a ni. Lunglei kan hriat tawh chu hmun hi ram em em lem lo va, kawng chhuk chho hi tam ang reng khawp mai a, a pui lai lai hi kawng chho te kawng chhuk te a ni hlawm a, chuvang chuanin khaw rem tak chu ni lem lo mahse a khua chu a pui ve reng. Aizawl nena han khaikhin a ralah chuanin a inthlau deuh nangin mahse district dang nena khaikhin atan chuanin rin aiin a pui ve hrep zel a nia an ti midang lo kal ho hian. Hian kawng zawl chin kan zu thleng tep tawh a, tunlai tak hi khaw chhung hi kawng hi chhe tlat mai a khaw chhung deuh zawng zawng hi kawng hi chhe deuh thawm a ni chu ti tur hian a awm a tlan thuat deuh a ti hreh awm a chu mahni a va tlan pawn motor a tam bawk sia kawng a chhe bawk sia tlan chhung kha rei ta lutuk a minute 20 vel lek a tlan zawh theih tur kha. Minute 40 minute 50 dawn khan hun kan hmang mai a, kawng lakah te hian kan ding kan ding a, chuvang chuan zing karah kan va tlan nawn leh a ni. Tihian kawng zawl kan phei chiah kan thleng chiah a tihian kan tlan phei chawk chawk ang a bazar veng an tih kan va phei dawn a ni. Kawng a la zawl phei tha viau helai hi chu amaherawh chu kawng chu a chhe tan zeuh zeuh tawh. Ka bike ke hi hma lam hi mam tawh lutuk a thlak a ngai a, la thlak lo va chuvang chuan kawng nal ngam lo khawp mai a. Kawng nal han tih hianin hei hemi kawng chhe nal te chu tih dan dan a awm a mahse a chhuat mam tho si metal mam tho si a chunga lei khatiang ang nal inphah si ang kha a tawlh duh lutuk a chuvang chuanin dan chak ngam vak lo va umm Bethsy te in pawh an thleng tep Bethsy te in tih ah a pasal neih na maw a nu leh pa te in ni lovin chulai ding lampanga in. ah lo langsar deuh em em thlen hma chiah hian ka hria helai gate awm zau deuh aw hei tak hi ha tak kha an hriat ve mai mai tan bazar veng an thleng phei ta a ni a tuemaw tih dan takah a pui a pui chin kan thleng phei tan dawn a nih chu amaherawh chu zing dar sarih bawr vel ania dawr hi an la hawng vak lo anga motor a tam vak lo bawk a dawr inhawng leh motor tam lai leh tiang ang mi reh lai hi khawpui hmel hmang hi a ti lang dang ve lutuk a chuvang chuanin lo kal alawng chuan hei ai hian a lang dang leh maithei a ni chuan chu dawr hian khar nual a chhan chu tunah hian S B I ding lampang ami hi S B bank a nia helai hi a ngil phei ve a vai hian tam mai mai khawp a zing karah phei chuan va kal ila tunah chuan covid avang hianin mi kan tawm deuh mai pawh a. Tun hma deuh chuan dawr hawng hma si zing kar vel hian va kal la vai hian lo tam khawp mai vai hlir hian lo khawlai hian lo awm a vai hian tam ve a ni bazar veng hi veng dang pawh a ni tho ang chuan one way kan thleng dawn a helaiah hianin ding lampang hei rawn sawn tlan phei na hi one way phei a ni a chuan vei lampang kan tlan chhuahna tur hi ti zawnga tlan ti zawng chauh a tlan thei a ni a one way nia ding lampang thla hi rawn tlan phei na a ni helaiah hian saikuti hall a awm dawn a saikuti hall hi chanchin hi han sawi pah tur khan zawng mai a lehkhabu hlui deuh deuh ah chuan a awm dawn angin tawi fel at a google vela han inziak ka hmu mai lo va eng pawh ni se Mizoram a hall lian ber a ni tih khanin an sawi sam et mai ang. Hei Saikawti hall hi in hmu emaw vei lampang ami kha hemi hi a hman tangkai thei dan ram chu kan hmang tangkai ve viau bawk a ni engemaw lai khan kan hmang tangkai lutuk lo va mahse tun hui chuan hei hma hi kan lo sawn ve leh tawh a tun kum tun kum nga kum sawm kal ta hian hma kan sawn ve viau helai traffic point venglai traffic point kan thleng chho ta a ni kawng hi chhe tan tawh bawk helai kawng a chho a. Sei tawng khan a pui lai hi kawng hi eng a tih aw kawng hi. A chhuk chho ang reng khawp mai a, khua hi rem tak a ni lem lo va. Tlan chho zel a helai ding lampang ding lampang pengah hianin D_C office te treasury te office pawimawh tak tak pan pheina a awm a amaherawhchu tunah chuan kan kal lo ang a a khaw dung zai zai kan tlan dawn a ni hemi main road zai zai hi kan tlan ang a sawi tur ang khan hemi in inzawm phei chinah kha kan tlan dawn a ni aw in auh phak chin lunglei town area chhung tho si mak chuan va hla deuh chin tlem a han tlan deuh hlek ngai minute chan ve vel emaw han tlan hlek ngai te kha awm ve kha kha chu kan va thleng dawn tawh lo a hemi in inzawm phei kha kan tlan dawn a hei vei lampangah hian hotel lian deuh hotel ano hotel hotel ano tih te ono maw tih te a awm a. Samari kan thleng phei a ding lampangah khan bazar pui pan thlakna te eh vei lampang ka ti na helai vei lampang piang a kal ngai lo chuan kan hrethiam lo maithei lo kal ve tawh chuan kan hrethiam ruak ruak ang civil hospital kan thleng dawn tan zel ang kawng hi chhe tawh khawp mai hei a lan ang ai hian a chhe a nal reuh bawk a maw ruah lo suak hlek hlek bawk si a lang chiang lo a nih hi ding lampangah hian civil hospital a nia ding lampang khimi a lang thei lo chinah khian hei bridge te a awm hi civil hospital ka han hawi chho lo va ve bawk in a rickshaw te pawn lo ding hlek hlek tawh a lockdown kher zualpui kha a reh tawh a chuvang chuanin mi pawn lo awm ve zeuh zeuh a ni hi. Helai phei te hi kawng hi a huh hnup hnup reng mai lai kawng hi a ti phai ve a lai phei hi ngil phei ang reng khawp mai a hei sap upa leh pu buanga kan sawi te khan lem te kha kan lo hmu hman emaw children park kan tih te children park tih te hi a hming te hi a hlun ve a lar ve a rei ve tawh a children park tih te hi a hriatna rei tawh a. An lo hre ve tawh mai thei. Government school leh government college ni lovin government hi chu school high school leh higher school vei lampang hi high school ding lampang hi higher niin ka hria ka kal ve lo a government ah hian tlan phei zel a chuan laboratory kan thleng phei anga A_O_C ah kan thleng phei zel dawn. Kawng hi a chhe ang reng tawh khawp mai tlan theih theih vak loh motor a awm lo kum hrim a chuvang chuan kan tlan thei mai mai a ni motor an tam ve bawk si chuan khi en ula kawng khi zim ang reng khawp mai a inhmuh ang hianin kawng sira motor an dah phei chuan a chep ve tak a ni Aizawl laiin kawng hi zim ang a zau deuh lai te pawh awm thung dan erawh chu nawlpui a lak hian maw mi main road siah chuan main road chawh chawk siah chuan. Chuan kawng hi sawi tawng khanin a chhe tluan deuh vak dawn a ni. Chhe tak phei chu ni lo nang erawh chu tlan hleih theih loh kan tlan dawn chauh a, din leh ngai ang chi khan e ka tih tlan muan leh ngai ang chi khan a awm zel mai a. Chuvang chuanin khua te han tha se lunglei an tih tak kha mi lei dawhah te pawh kan zu kal dawn nia khua hi han tha ve deuh phawt se maw A_O_C kan thleng dawn A_O_C petrol pump pahnihna lunglei petrol pump pahnihna ti mai ang lunglei petrol pump tih khan awlsam mai. Helai vel chu ram thar ni tawhin ka hria. Veng veng hming leh tih vel hi ka hre lo khawp mai keimah hianin keimah mi malah hian harsatna pakhat ka nei chu thil hi ka hre thei lo va ka theihnghilh hma em em mai a ka hre rei thei lo va inhrilh pawh hi awmzia awm vak lo ka hrilh ka hriat rei theih ho chu nitina ka hmuh zin te nitina ka lam zin te. Hetiang hi ka hre rei thei a, hei vei lampang hi petrol pump chu LC. Chuanin chutiang ni lo thil pawimawh hriat ngei ngei ngai ang chi te chu chu pawh chu ka hre thei chiah lo hei ka password tih te pawh hi ka hre thei lo a khawi khawi awmah hianin tha deuh hian ka dah tha a ka chhinchhiah a. Ka youtube password te pawh hi account pali panga lo neih phei chuanin ka hre thei lo reng reng thil hi ka hre thei lo bawk a. Chu chu ka harsat na a ni chu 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 a buai thlak em em mai lung leh pawhin helai hi chulai veng chu a ni a tia ka kal than a ni lo hi chu ka hre thei miah lo chu chu keimah mi hmalam mi pangngai aia ka chian lohna pakhat a ni ve a mi hming te hi ka hre thei lo a ni tina ka lam reng ka koh reng loh hi chu ka lo theihnghilh leh thin induh ni te hi kan hlawh phah thin kan sikul kalpui hlui te an hmel chu kan hriat hming kan hre tawh si lo a han koh dawnin tiang chu ka ngah thin khawp mai a ka nei nasa leh zual. Tunah hianin. Lunglawn kan pan phei dawn a, kawng hi a chhe tawh ang reng khawp mai a. Hetiang in hmuh ang khi chuan a huh dum ang khian a lang mai ang a, amaherawh chu a ni lo a nia, lei nen a inchawhpawlh tawh maw a chhuat ah khi metal rod mam a ni tho bawk sia, a tawlh zeuh duh lutuk a, helai tak hi chu chhe ve tak tak a, mahse a tam zawk hi chu a nal a ni. Ka bike ke khi a mam bawk sia hma lampang khi thlak a ngai a, ka la thlak hman lo deuh a, thla tharah chuan thlak ila tha ang. Nasat bauh bauh mai a ni a tlan chak theih loh sawmthum khaw chhungah hi chuan sawmthum velin ah khaw chhunga tlan puat puat thu a awm lo a amaherawh chu traffic awm loh lai pawh hianin eng a tih traffic thawl lai pawh hian sawmthum thum nga tih vel bak hian a tlan tak tak thei lo kawng hi heti hi nia an hmuh ang khian helai hi khawi lai tawng chiah hian nge lunglawn a nih chuan a lo intar mai ang chu maw. A chhe reuh khawp mai lai chu hei chhe ve tak tak a ni. Heng lai vel hi chu ka tlan tam lo khawp mai a, ka bel vak lo a. Eng emaw dawr eng eng emaw pawimawh deuh deuh chu a awm nual helaiah hianin a naute pawh awmin ka hria hmania ka bike ke ka va lena Apollo showroom te pawh a awm khi lai deuhah khian mahse. Hei hi tuna kan tlan hi lunglei khaw chhung kawng dung zai zai zel a ni aw hemi in inzawm phei zel tawp thleng kan tlan ang a tlem a va fan ve deuh hlek minute chanve vel va tlan deuh ngai ang chi kha chu kan va kal tawh lo ang a in auh phak in inzawm phei zel a kha kan tlan dawn a ni khi biakin te a awm a aw aw saw lai deuhah khan kan tlan pel tak khan Apollo. Motor ke showroom chu a awm thenkhat ina kan lo tangkaipui motor ke te kan lei duh takin chuan lunglawn a ni tawhin ka hria lai vel hi chu khi ding lampang chho zai te khi lunglawn tlang kan tia tlaiah te chuan an leng ve thin a khaw that lai chuan a nuam ve reuh khawp mai a thlasik ah phei chuan a lun ve thin khawp mai radio station panna te ania kan hnung lampang ding lampang kha. Helai kawng ngil phei pawh hi a nal reuh lutuk a dan a hlauhawm khawp mai khi in huang khian maw a mam tho si chungah khian lei nen chiah nen tawlh zeuh tur lutuk a kan tlan zo tep nen rin ai hian a thui ve a tlan mahni chu ka sawi chu mahni a rawn va tlan pawn minute. 20 bawk vela tlan zo tur ang kha motor a tam ang reng che ka ding ka ding a minute 40 minute 50 dawn ho khin ka hmang a eee hei hmuhnawm pawh hmuhnawm lo ang a ninawm hman ang kan tia kan ka tlan tha leh a BSF ho awmna a ni chho chuan in ka hria tawhin a ding lampang hi. Kawng khi in huang khian in ti hi ni zel in a two wheeler a ni mai pawh a kan tlan kan tlan a four wheeler tan phei chuan in tlem chuan thlan chu hriam ve deuh ang two wheeler hi chuan a tha lai te kan la thlang thei deuh a chuanin three gate a ni maw kan va pan kan va thlen tur ang hi. Tiang vel chu a ni e minute sawm vel minute sawm vel tlan a la awm tuna kan tlan dan speed hi chuan ah chak deuh chuan tlan thei lang chuan kawng hi tha chuan chuan sawmthum vel tal chuan tlan chawt chawt thei lang chuan sawmthum atanga sawmli vel minute sawm minute sawm panga velah te chuan tlan zawh vek awm tak a nia engah chu a ni tlat lo va. Helai vel hi chu tlemin a va khaw khaw eng nge nen khawlai li kha ni chiah tawh lo ta a laili lai kha ni chiah tawh lo ta saw lampang hnah thil lampang atanga rawn luh kha lampang kha ni ve tan tawh dawn a ni kawng hluiah khan then tan chuanin in hrethiam mai thei a. Tun hma deuh chuan hnahthial lamah khanin lunglei hi a rawn luh a ni thin a kawng kha kual khawp mai a Aizawl leh lunglei pawh kha tlan chhung pawh a rei a km 230 km 250 dawn vel nia a thui ve khawp mai tunah hian kawng tharah hian kawng thar tih ila. Rei leh tawh a, Thenzawl lampang Serchhip road lampangah hian chinah khan engzah nge kan tih a km za leh tih vel chauh a ni tawhin ang tlan chhung pawh rei lo. Lai kual neuh neuh hi vawiin aiin a thui ve reuh a thui hian chu kan va thleng mai lo deuh a ka rin aiin kan kual rei phian tia camera han en phei chuan kan va thleng lawk lo hlek tlan muang ve bawk nen. Kawng hi tlan a hreawm a ni. Zo tep e. Ding lampang chho hi BSF ho awmna a ni a. Auto rickshaw a khalh lai chuan helaiah hian kan tlan chhuah tawh. Auto rickshaw te hian an khalh ve hlauh hlauh a nia 2017 2016 2017 chuan tir vel khan maw an service ve hlauh hlauh thin a service hi nuam ve a boruak tunah chuanin boruak hi covid avang hian a zalen tawh lo a hun awl a han tih hlauh hlauh pawh rem vak tawh lo. Chuan three gate kan pel a kan tlan lai tak ka lo sawi dawn a ni chuan hemi in inzawm phei zel kan tih main road a in te auh phak lek lek a inzawm phei zel ah chuanin a zo tep tawh saw lai deuh thleng chuan a ni ta hria chuan theiriat te a awm a a awm phei zel a a la awm phei zel a amaherawhchu tlemin a fal ve hlek hlek a ti mai thei ang chumi chu ni vang chuanin kan tlan vek tawh lo ang a bakah a rei lutuk dawn a. Mau bawk te la awm phei vek a ni. Naupang zing an sak lah pawh a rawn hau sap sap tawh a ni kha. Ruah sur deuh phei chuanin kawng hi an hmu a, ah tlan chhuai ui awm then khawp mai silfai man hi a awm lo thin khawp mai. In silfai zo chiah ruah sur ruah sur zawh hlim vel a va tlan hi chuanin berh leh vek zel a a berh duh khawp mai. Kan tlan zo tep kan thleng tep tawh saw lai deuh lawk saw ni kawi hnih kawi thum velah a tawp ang ka ring vei lampangah hian theiriat tlang theiriat pan chhohna a awm a khalai nakinah hun ramchangah theiriat tlang bik chu a hran pahin kan la kal dawn nia boruak awm dan a zirin lung leiah te pawh chuan lung kha mi lei duah te pawh ka kal loh na chin pawh ka hre tawh lo pawl ruk kan nih lai vel kha rei ve tawh ka tih hun lai khanin kan sikul hemi sikul ka tih ang chi khan kan zu kal a rei tawh khawp mai a ka hre meuh tawh lo a ni umm khilaiah hian a tawp dawnin ka hria hei kawng inzawm phei zat chu inhmuh ang hian maw khilai kawi hnih kawi thumah hi chuan inthehriat kha in a intan leh nghal thawm erawh chu kan han tlan thleng tawh lo ang a chuan chu tih kha ni phawt se hemi in inzawm phei zelah chuan helai signboard intar ah hian kan ding ang a tun tan chuan kan duh tawh pui ang chuan chu a rei lutuk dawn a kawng inzawm eh a tih in inzawm phei ah chuan kha kha ni deuh mai. Ngai hi Darkar an zang a kan tlan aw ti te kan en vel a ni. Hei kan dinna lai kha a ni a a lang thing in ka hre lo va a berh a ke lampang chu a berh duh khawp mai khi a lang chiang vak lo mai thei amaherawh chu silfai zawh hlim a tlan atan chuan ui awm ve deuh hlek thin berh hneh suh khawp mai. Eng pawh ni se thliautute inzawhai chuan lawm thu ka sawi a, mi en duh zawng ai mah chuan a nuam ve hetiang han tlan chhuah vel a han thla han lak a han ride vel mai mai hi hmun remchangah boruak te ziawm dan a zawrin khua te hi an tha se kan rawn la ti zeuh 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 dawn nia a nuam ve mai mai a tia han dah tha thian thian zawng uk phei chuan a nuam ve a nia. Eng pawh ni se tun tan chuan kan duh tawk phawt ang aw.